Aw hei vawiinnia hnathawh banah Pu Thanga kawmna hun nei leh turin hun tha tak mai Lalpan min pe a, Pathian hnenah lawmthu hmasa in awm rawh se. Amen. Kan zawt nghal tawp mai chunga a nih leh Pu Thang, tisa nawmna i tlan lai khan engtih nge nuam i tih ber tih hi kan zawt teng che. A, tisa nawmna laia kan tlan laiah chuanin a thil chi hrang hrang hei keimahni duhthlanna leh keimahnia duh duh kan tih hi nuam ber hi a lo ni mai ni. Tumahin hei hi ti rawh, hei ti suh tih lova keimahni duhthlanna leh keimahni duh duha kan tih theih lai te hi a nuam ber chu ni kan sual laiah chuan. A nih, a nih leh meizial te, kanza te i zu, i zu tawh em, i sual laiin tih leh i pianthar hmain kan ti teh ang. Umm. Nia hei, tleirawl sual, tleirawl, tleirawl sual kan ti dawn ni? Khatah khanin a kan han ti ve vek a ni, hei thiante maw? Keimahni tak hi chu kan lei lo va, mahse a mak ka ti hei, Pathian duh lo zawng thil reng reng hi chu lei ve hi a ngai lo. A, i duh ve em? Hei zu ve rawh. Hei, tiang vel maw? Min duhsaktu hi thil tha lo lampang hi chu min duhsaktu chu ka ngah hle mai a. Tichuanin meizial te pawh ganza te pawh ka zu vek a ni. Amaherawh chu a tuina hi a tuina tak hi ka pawh hman lo a ni e. A nih thil sual tih hrim hrim hi nuam i ti ve tho em tun hma i nun danah? E, hei nuam tak a ni. Hei kan vengah chuan bawng kan veng thin a, ar te kan ru thin a tikhan kan hem hin a, kan ei a tikhan maw? Tichuan hei a thil sual tih hrim hrim hi Pathian hi a awm a ni tih chu kan hria. Mahse Pathian ah hianin Pathian beiseina nun kan neih hma reng reng ah chuan thil sual tih hi chu nuam pawl tak chu ni. A nih leh meizial te, kuhva te hi sual ah i ngai em nangmah ah hian tih hi kan zawt teh ang che. Umm. Nia. Keimah ah chuanin ka ti a, kuhva te, meizial te hi chu Sual takah chuanin ka dah lo va, amaherawh chu rawngbâwl mi, rawngbâwltu, Pathian thu sawitu kan lo nih tawh chuanin ti lo hram chu a ṭha ka ti keimahah, keimahah chuan. A nih leh tisa nawmna lama i kal lai khan nangmahah hlimna i hmu em? E, hlimna tak tak hi a awm lo va, A awm chum ang deuh reuh hi a lo ni a ni. Hei tisa nawmna kan kal laiah chuan a chhan chu thiante nen kan inhmu ho ta a, tichuanin hei grape juice te, zu te maw hei a tam lutuk ta ni, a nuam. Arsa te nen eng emaw lo han tih kual vel hi a nuam a, mahse khami kan tih chhungah chuanin hlimna chu a awm ve meuh mai ni. Amaherawhchu Hlimna tluantling tih an sawi thin hi a van tluk lo tak em? A ni le. Chuti a nih si chuan khawvel hlimhlawpna lama i tlan lai khan chawlhna a awm em, i hmu em tih hi kan zawt leh teng che. E, chawlhna hi awm lo khawp mai ni. Chawlhna awm tur, thlamuanna awm tur awm tura kan neih te pawh hi engmah lo mai ni. Thinrimna mai, inhauhna mai chutiang vel hi a lo ni deuh ber mai ni e. A nih leh Pathian ngaihsak lova i vah i vah lai khan intih that te, fel te hi i tum ve ngai em? Ni e, Pathian ngaihsak lova hun ka hman laiah chuanin a intih that, intih fel hi chu ka tum khawp mai a. Mahse nikhat pawh hi ka deih ngai lo a ni. Intih fel te, intih that te, that ka tum pauh leh ka sual tulh tulh mai ni. Maw, nupa inkarah pawh inhauhna hi a chhuak tulh tulh zawk a ni. Pathian ah hian beiseina nun kan neih hma ni chu. A ni, Pathian thu a, Pathian thu atang hian i nuna sawi tur pakhat tal min hrilh thei ang em? Ni e, Lalpa ropui nan ni sela, fel ka tum, ka fel thei lo a ni. That ka tum a, ka tha thei lo. Mi mithmuh ah pawn chhungkua ah pawn fel thei ang bera nun ka hman a ka theih lo zia min hrilh chu Jeremiah bung hnih chang 22 ah khan sabon in insil in maw a ching al in insil in sabon tam tak pawh insil mah la i khawlohna chu ka mithmuh ah a awm reng ang tih tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni tih Jeremiah bung hnih chang 22 hian ka nun hi min sawi nasa khawp mai. Heng atang hianin that hi ka tum lo va, fel pawh ka tum tawh lo va, Pathian hmaah hian ka tlawm rawp mai a ni. Chung ka tlawm rawpna atang khanin Lalpa hianin i felna hi ka hmu zawk a ni. A nih leh Pathian Pathian hla leh love song hla te hi a danglamna pakhat tal min hrilh thei angem? E hei hei hi ni e ka ka ngai pawimawh khawp mai keimah ah pawh hei ka thianpa hi a thi tawh a lal tha famkim a nia an nu nen an inthen nghe nghe tawh a tichuan ani pawh bo a boral tawh a love song hi pakhat hi ka phuah ve a amaherawh chu ka ti a hei tute pawh hi tha tak in lo han chik ta sela love song kan han ngaihthlak chuan lunglenna hi a dangdai a ni. Nunhlui te a phawrh chhuak a, hmanlai kan nunhlui maw? Hei ngaihzawng lampang a ni lo, kan tleirawl sual lai, duh duh kan awm lai Pathian duh lo zawng kan khawsak lai nunhlui te hi a phawrh chhuak a ni, love song hla kan tih hi maw? Amaherawh chu Pathian hlai chu dangdaina chu van lam ngaihna nun hi a keng tel tlat a ni. Chuvang chuan Pathian hla leh i love love song hi chu danglamna a awm tlat mai a ni keimah ah hian. A ni leh mi thenkhatin kem luh a ngai, a ngai lo an tih te hi enge i ngaih ve dan? A, kha kha chu an inti thei mai mai ah ka ngai a, kem luh hi a pawimawh a ni. A chhan chu mihring hi sual bul kan han hriat a, a nih lo chuanin that ngaihna hi a awm lo a ni. A chhan chu kem kan luh loh chuan kei pawh kem hi vawi khat ka lut a, khami atang khan hian nachina Jeremiah bung hnih chang 22 ami kei ka nun min ti sawitu ka ti kha maw? Ching a leh in insilin sabon tam tak pawh lo hmang mah la, i khawlohna chu ka mit hmuh a awm reng ang tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni tih kha. Chuvang chuan kem luh hi a tha a ni. Kem luh hi tehkhinna mai mai ah hian tunah hian sikul an kal naupang ho tuition la leh la lo inkar ang kha ni mai. Tuition an lakna na na chuan thil hi an hre hma a, an thiam chak a ni. Chutiang tak in kem an kem kan han luh a, an luh chuanin Pathian thu hi an hria a ni. Chu chu ka chhan theih ni rawh se. A pawimawh lutuk kem luh hi. A tawp bera kan zawh duh che chu kan pian kan pian thar tawh hnu hian enge nangmah pawimawh i tih ber Tih hi kan zawt leh teng che. Umm, Lalpa ropui nan ni sela, a pawimawh dan zia chu kan pian thar tawh hnuah chuanin hei mihring hi kan piang thar tih hi tunah hian chhungkaw tinah te lo han lut ta ila, piang thar lo hi chu kan duh tawh lo a ni. Hmanah chuan piang thar leh Pathian mi tih a sawi te hi kan haw em em a, tunah chuanin Pathian mi nih hi kan duh tawh zawk a. Pian thar tawh hnua pawimawh ber ka hmuh chu Lalpa ṭihna nun hi a ni. Lalpa ṭihna nun a neih a ken tel lo chuanin mi nu te, mi pa te, pa ni reng si nula te maw, nu ni reng si tlangval te nen hianin chet sual theihna chance tam lutuk a ni. Amaherawh chu pianthar tawh hnu chuan Lalpa min a ṭih tlat chuan chutiang zawng zawng hi a kal a san thei a ni tih hi keimah ah hian chiang takin ka hmu a ni. Umm a tih zawng kha ni mai sela. Hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai kan nei leh thei a, kan lawm hle mai. Kan video te khawngaihin min lo like a, share min lo share sak a, min lo comment theuh turin viewer te kan sawm a che u. Lalpan ropui nachang rawh se. Amen.